Latif chu Iraka presidential pale sa hruai ania enge ati don engwanga hruai nge anni a reng lo bodyguard pahnih te chuan an zo changban vil topa tu muturin nge Iraq ram presidential pale sa chuan akal a hrebik lo ani in chunga chuan an lu puya meiche pakhat zia ve do sarap nen chuan in tokin anin endu hle Latif chu Saddam Hussein a fapa Uday Hussein nena hruai ania an mel chu upaten zong fian phel anti ang chi achia kha anni Uday chuan Latif chu surgery claim amamoti hria in am ang chia siam adu thu chu an hrila azin na tura te ahna poimo thren ka te thosak tura amamo awanga hruai anni thu te an hrila Latif ero chuan apa sum dona enkol chhun zom angaya wangin alo nara chu thu chuan Uday ati thin rim kher mai Latif chu ama ang chia an thak danglam chuan pon chu angai huna po atir thei mai dona robot ang main achan vo a hlen tur ati peilo zong ti tu atan atangkai don sia nima sela Latifan adu miau lo wangin hremnan tan ina chuan a bodyguard chuan Latif poisoilo Uday Hussein a chi alo ni du lo chu an khung bet tangot mayani ole kan movie recap lo entry tute movie hi ahlim omzong ten ka belin ka tidang lam deuh thina fiam thu nen ahlim om tur zongin ka kai lectrin in thatle pawngsual lampang kan recap na sata wang hian amuta kan chen lutuk chuan ngai tu na a hruai kholo ve theya chu wang chuan thu kan belin fiam thu kan zeptel thina a thulai mu adang lam lo chuan poiti na po ka nei hran lo ka recap dance style hi thak thra in tinge tiang hian kal zel turimin du comment lama in ngai dan kalongai change video hi like in min lo share sakla channel ila subscribe lo chuan khongai in lo subscribe vela social media link hi description lama kan da boke Latif chu an ngai sana sa hle maya hreom tam tak an tortir chung po in Udeya lemdam chunga tran chu adu chuang lo mihring ani veya ama nun ngei chu man adu veyani nimasela Uday chuan vawin an chungkua anu le pa tha saka awawa wang chuan Latif chuan du thlan tur dang anei lova Uday lem chang tur chuan a in peta top mayani Latif chu apin dan tura an hruaya dan zom tur anga takzet in ro pui taka chengin Saddam Hussein a fapalem chang tur mani se thunei na pakhat ma anei chuang lo a chung te angai lutuk chu biak antuma Udaya bodyguard pakhat munem chu loin rol vatin tuna tang chuan mithi inito a I chung te le thian te reng biak po arem to lo I thi thu I chung ten an hreto ti in a chung te le thian te biak phalsak ani to lova anun hlui zong nen a theih ngil angai don Latif sipaini in a chung te bula in to na awanga thita angin an soyani Latif chuan Uday a anto te reng nen danglam na pakhat ma an om lo nan doctor thiam tak te ho chuan an zaidona a san zong te entekin a hale ataksa a mai a engkim chu an thak danglam sak vek donani Latif chu dar thalang ma dingin Uday aron lang ve ngal thuaya an mani hrechiang tak tan lo chuan tu zok nge an ni hriat ran thei an ni to lo anin ang kuit vek ani bermai Uday chuan police pakhat chu soisa in Latif chuan TV atrangin alo ena Uday khosak dan chu arap ema wangin Latif chuan a en chun zom thei to lo ami hring pui mangai na tel hau lowa a soisa lai chu rap thak takani a seilin na tur chung kwa a hriat takzet Latif chuan munem chmu in Udaya ang chuan dam chungin a omdonem ni ti in an zota munem chuan thuoi takle rim taka athoa alem achan trang chuan engtik nia emaw chuan kampathian ala chuan achu azalen mayang che inun I mukir le theyang ti in achanga Latif ma khuwa athim takzet dam chunga Saddam Hussein a fapa in kholte lem na manrua hanni ngot mai chu anun rong sia hrem mun tlak nen danglam na a om hau lowang le zan khat chu tlapa kalin Uday po alam na sangang mai a khosak phung le ami zia hi miril rukim lo hui phai do a anga a ti donila afing le viau angloya anun rong champion ani ber
Udeya mei sarapi chuan Latif chu apo vata sarapi hian Latif adu mel hle Udey hi ninglom viau ma se an ramlal ber fapa aniya anun rong si sakei hlawin an hlau thu mani Udey lamboi lai chuan Latifan chan salo zong veya pona chuakin Udey che dan le zia engkim zirtir ania wangin Udey yang chi chuan an khosa a anom chen na karman to tak chuan tlan chuakin a chung tetlo atuma nimasela Udeya bodyguard pakhat chuan lo mur rengin Latif chuan a chung te atlo man lo Udey ne na an report vata Udey chuan Latif chu hremin avo hrepa kumsang kha zakwa somkwa chhovela po Latif chu sal ang mai alani Latif chu Saddam Hussein ne na hruai aniya Saddam Hussein apon Latif chuan afapa Udey a an ema wangin mak ative hle engma soi boy lowin afapa pathum na anga chuan alo pom ve mi mayani Udey nen chuan party na hmuna an kaldun le a Udey hian damdoi khoin arui thei hle apa hosak na mangin nuam a chena anram bipui chan ai zong zong chu anram president fapa chuan nom chen nan alo mang hem mai politician ten mir thei chan ai an ei ruwa an fa ten mir thei sumin khovelan chen ani ber atak taka chuan politician hosa tak tak ho hian an hlo pa nga in an fa te karman to tak tak an lei thei kher lowang le thudik chu mir thei laka kutto an ni ber Latif ho tur chu Udey ne mi puilamin an hrahrang ve to lova no pang pakhat Udeya wanga nu le pa chan to chuan Latif chu lo bei thutin akapa nimasela bodyguard ya chuan an chan thei ram Udey hian mi poi asoina sa ema tha tumpo an tam nimasela ator ai tur pon chuak tur Latif anei to a ama chu a himpial zel don ani Latifan bei ato awang chuan Udey ṭhin arim kher maya Latif mani se ama bei tuman ni ti chu a hai big lo sa khwana a kal for ho chu a kham tak zet an vain thi phiar ma se poiti na reng anei lo a thin rim in ro sak lai chuan sarapi khan lo kholin a in beng dai thei ram munem chuan Latif ne na Udey lem a chan wangotin Udey anula te chu astra tu thei velo thu an rila Udey hi aviau ma se ama veng tu te hian an na an thlinin an rin ngat hle ani Udey le Latif chu leng chuakin Udey chuan school no pang ti tuainal zet amuwa an ramlal ber fapa ani boka adu zong to phot chu amai par thon mi mayani meichia an ni emaw engpo an ram chunga thil to zong chu adu du ala in ati che mi mai Latif la minun nem le dik na du mi ani sia an mi zia hi tunlai hlar tuile mei dik takani zana chuan an party ya Udey na ber chu ruilo chi rang khoya zan lama nom chen ani do top mai meichia la ni se an ram chunga adu du lian do ang do khan alersia se thlun theya nun rong dik takani an school no pangkit nap kha shrai ruin Udey chuan ataksa chu nom chen nan a manga van tlang bi pui mu lai pon pawngsual se tu man an chan kher lowang a chan chu an ramlal ber fapa ani tlat Udey ruili tuk chu apa thian nai vai tak pakhat nen boina an neya Udey chuan apa thian pa chu chem ne na bein rong takin athata party na om ho chu thabarin an tlan chuak sup mai Udeya kuthak an torpal an hlau ani ber atuka chuan Udeya bodyguard te chuan school no pang an ruk bokha Udeyan a chen hluma arwang chu ui chau thita ang main an pai mak mayani atak tak ani thin sia anun rong dan hi ngai ruat ringot pon arap thak hle ani Saddam Hussein chuan afapa Udey chu damdo in aron mu in a thian nai vai tak atha saka wangin a thin rim hlea Udey hian sleeping pills overdosing treatment alamek bok Saddam chuan afapa odi chu asoi samol mola afapa Udey chu sual ative nganiang afapa chu hawin hrem huna khian I ozo in thilnge reng kallo hlawa heti fakawa sual rongi bol ti in vi lumpo apoisalo nimasela doctor ngen na awang chuan in beng dain afapa chu athalo phata ani Latif chuan Saddam Hussein tennis khel chu mu in Saddam Hussein po chuan ama ang chi hlo alo nei ve a
Latif pon mak ati ve hle Latif chu aruma omin chanchin thar alongai thla a Kuwait lampo an boi hle Udeya trong dan vel zira alo practice lai chuan Sarapi Udeya mei khan ron tlo in Latif ma chuan aron easy khop mai Latif po chuan lo hre vak big lovin Sarapi nen chuan uchuak takin anin stratu ta ani Saddam Hussein chuan afapa Udey chu Basra lama sipai ho chok tho tura tir atuma sipai ho chuan beiseina an nei theinan fuih phur turin adu ani ber Udey tan a hlo oma wangin a aya am ang chia Latif chu tir ania Udey yang chia chuan khosa in sipai ho an fuya Udey lemchan athiam ema wangin sipai ho pon an thrasang big lo Udey takzok pon TV atrangin an nufa in an lo envea Latif chu ang a intive hle a unaw pa chu khola bia in Latif nen an danglam na an zota ama hrechiang tu a unaw pa ero chuan an danglam na alo hrechiang khop mai Latif chu Udey ai amukin athutak dewa baka an hui phun dan adang lambok Latif te chuan beitok thutin aning kap na samaya vanei thak takin an himdam thei ram nima sela akut zungtrang pakhat chu achan ve ram ani Udey chuan damdo in pan ngalin Latif kut zungtrang chu doctor hena chuan thataka zom sak turin ashrila azom theilawani chuan damdo ina omzong zong ka that vekang ti in a in rosana sa hle Latif kutrang akim lo chuan Udey tan aboi thak don mani Kuwait laka Iraq chu atloma Kuwait chuan an ram an nei kirle ta ti in chanchin tharlama an puang dum mai Kuwait hi oil nga ram ni in tuna hian khovela an poisa a hlupera Kuwait dinar khatle US dollar thum a in hen tok vela Kuwait cheng khathi India chuan cheng zani somnga vel tina ani berchu Udey le Latif chu in neina kalin Udey chuan monu minu puini mai to tu chu a itlat peka in nei an lom lai chuan monu chu komfalin a pawngsuala Monu ril runalutuk om ngay na shelo chu in chunga tranga zuang tha in ama nunna alak pha ta ani Udey chuan Latif nena meiche chung ta khu zong chuak la poisa I thon don ya ti in ashrila amishing puite nunna chu enga te wal angai lo ni berina lang Latif ngai dan apel ta Udey che dan chu uchuak ma to angain anyela asoi sabok nima sela a bodyguard zinga pakhat chuan silaya lo tinin Latif chu ka mai antuma Udey chuan lo phal loin Latif chu adam chung salatan adu wangani School no pang Udeyan apong suwala atha takpa khan Latif churon mu in Udey lemchang ani reng ashelo afanu omna chu zotin aril ru ana hle maya Udey chu an khumin Udey takzok pon alongai thlave reng School no pang pa chu athin rim hle maya trongkam adu tuibik lo Udey chuan atrongkam chu paidam theilovin Latif nena chuan ka phlum ngal turin an shrila Latif chuan poisoi lo chu thatu lovin aban azaya ama nun nalak atum pha ta ani Latif chu an kongkhar bula thi chongin an huchi a achung te chuan lo mu in thatakin an lo en kola thi towa an ngai an fapa lo la dam reng chu an lom ve hle Adam thatnu chuan Udeyan abade party na akal turin aron soma apa hena chuan achunga thil thleng engkim a hril to awangin apa pon party na chuan kalla hunrem chang inei masak bera itlam bodon nia kan ram hi chuasan la itan a thaberang ti in acha a an ramlal berfa pa chu an niang chung ko chen be tan be liat vak ngai na om hek lo le Latif chuan Udey birthday party chu achim tangeya Udey nen chuan in tithiam lovin aning ka boya Udey kar chuan tlan chia in sarapin azui ve bok an pani chuan valeta an pana sarapi ero chuan afanu angai tu awangin kirle angai thu Latif an rila achan chu Udeyan atha sak a hlau wangani Latif chuan sarapi chu afanu ruai pui atuma nima sela mi tha mang chuan ron chui zuin an ron kapa nima sela an him thei ram Udey chuan Latif chu khola bia in Iraq ilo kirlo chuan ipa ka thatang ti in awawa Latif chuan kapa ka lo be photang ti in adila apa chu bia in apa chuan lo ki reng su malam panin kalla heram satan hian thok to su ti in ashrila
Latif pa chu an tha pha ta ani Latif chuan phubalak nge yatuma iraka chuan kirin udeyan anu puithar apong sul sakpa ka muin udei thaturin ruam manna an siam duna udei chu aphu tok remna mu tir nge an tumani Udei chuan school no pangho chu fiamin anjinga chelo ve ber chuan alo du viau maya Udei kar changkang wang ani mana le Latif te chuan tha tumin an chang rana mothar pasal chuan thana hunrem chang a muta kap ngal mai lo chuan an trong dua Udei bodyguard ten an ron kap masa a athi pha ta ani Latif chuan ka hlum an tum vele a mei cheno pang moli khan ron dangin adu thu samin aka fu theilo nima sela asazuwa kapin dam chungin mei chia apong sul to lowang Latif chu Udei bodyguard chuan ron nang chingin ka vengal mai lo chuan akal tir ta zo ani Latifi a chena hnung beran hriat theidan chuan Ireland na nu pui fanau nein a khosa a Udei ero Latif kana awangin hun rei takram tuilei lovin a om chun zoma a taksa che theilovin a zengvek nima sela dam chuakin sanghi pathum khan US force lamin an that vele ta ani khoveli pathianin adu dan angin chen aphala thralai te po in kan wanglai kan chen thei nima sela mi poisoi zonga khosa ho to na hi chu a om ngai lo mi kan tran pui thei lo ani po in an poisoi kher a thangai lo ve